tuna kan thlir tur hi sang ni som panga April ni som ni pakhata United Kingdom a thil thleng nge ani Tracy Woodford chu kumsang kha zakwa somrok pariat February ni som pathuma piangin Wales a Sailiana ama hra chiang tu ta chuan mi fel le ngil nei takani thin thu chun soi fawa alo puitlin chho chuan anu linda le a unau pa son tebula chuan a khosa a hun masalama chuan nun hlim thei tak le thian tengai na takani thina sang ni som panga April ni som ni pakhat aloin her chhuwa chuan khopuya mun pakhat bara chuan akala ma se chu thil chu kumsomli pasariu pa Tracy tan chuan atop na tur lo ni reng si a chumini tang chuan Tracy chu nungdam hmu ni le to ngai lova auna pa son chuan chumini a thil hlenga hriat thaiang ang chu soi chuakin auna no Tracy nen chuan chauka thingpuan indu da Tracy chuan khopuya kala zungbun le tum thu chu son chu hrilani chumini chuan khopui lama chuan zungbun leina kal tange a kirle tanga lo chuan bara te chuan lut koya Tracy chuan zule kei hnuilam chu tivak ngai lova ma se fan ngai lo ramani wang hrim hrim chuan paps le bar then khata te chuan engtilem lo chuan atai kual ve vela zandar sari le minit somli panga ani chuan Tracy chu khopuya zu ina len lu na mun lian ber skinny dog papsa chuan atai lut le a chulai mun chu mundanga kaltona zongzong a in min tama chulai velom te chuan Tracy chuan muduin a mela chuan a zam ti chuan hra thaya ma se Tracy chuan miran endan chu alo hriat chuan a zamna borok chu ton luin a pia lokading upalam Christopher Mele a thian dang te chu avabia a Christopher chuan a melan mo chuan chutiang huna chuan alatla tam lo ti chu a hria a ti tlang nel tumin alo phur hle a thian te soidan chuan Christopher hi fiam thu du mi le Meril Ruzau kom nom takani thu chuan soi thina ni Skinny dog pap hi a thian te nen an len lu na tam berania an betlang nel thiam boka Tracy po chuan nuama ti in boru ka gam ta sot hle anu Christopher thian te soile dan chuan Tracy nen chuan in ngai zong in chai ang chia an in biak thu chuan soya chumizan chuan a thian te chuan Christopher chuan in tur le sakin a hroi honi turan ngaya ma se Tracy chu tiang du du mut pui thei chi ni chu an ring chi a box si lo ma se chumizan chuan engemaw tak chu a thleng chiang ane zandar som pakhat le chan ve ani to a thil thleng CCTV in a lo la ka chuan kongpuya chuan Tracy chu Christopher nen chuan a in lual laman pan ti chu a hriat thaya darkar thum hnuah chuan Tracy chu camera chuan hmuh tur awm ve to lova chumizana Christopher chen bul hnai awm ve a thenom te chuan Christopher in atang chuan thil ridu tan hriat thu le chu thil rimak takena ati har hlom thu chu an soya a thenom te chuan Christopher chu chumizan chuan bara kal holam chu zandang ang bokin a rui le hle turan ngaya chumizan chuan a rui ema wangin a cha sual pala ngain a thenom te chuan an lo uk sak lem lavane ma se Tracy chuan chumizan chuan in a thlen lo wangin a chung te chuan mang ang hle ane atu ka chuan Christopher chu a hna thona hmuna chuan hmu ani a restaurant pakhata chuan na a thoka chumini chuan restaurant staff then khate chuan Christopher hmaya chuan kuta hamna rang nuai chuan hmuwa manager chuan engthil nge chunga chuan thleng tian zo chuan a che sual pal thu chuan changin hardware store a thil le khoina lama a in hliam thu chu a soya thil sual le dan bo chianna lam ne na in kung kaina nei chu ring lem lovin a thil soi zurin hlelna chang po an hrelem lo a thenom mai che pakhat chuan Christopher chuan thil engemaw khain hun pakhata chuan a vai kwal deuh chen ti chu a hria a hoi her le hmel atang chuan Christopher chuan lo thona nei ti chu chunu chuan a hria alan dana chuan a chau hmel em a anun chu angoi hle ti chu a hre thei ani
Tracy chan chin le a thomri wa hriat tur om tak lawa chuan a chhung te chuan an zong ta a Tracy nu chuan chumi nia kalna tura arin a fanu pazok Sharon chu avabia a anu chuan a ubula chuna riak ni tura angai ni mase Sharon po chuan anin mulo thu chu lo chang ta dai maya chumi nu chuan voi tam tak kolin Tracy chu message po an thon na sa hle a mase a chana om thailo chu tianga biak po thailo le a om na mun soi ma sa lo chuan a om ngai lo wangin a chung te chuan ngai a tha to lo tak zeta chu wang chuan police te chuan hriat tir ta ani investigation chu thil thlendan in dot chuan a thei anga rangin an kal chho puya police te chuan chumi ni le zana alu chhuana paple bar te chu an dap chuak veka CCTV alan top berna kot thler te chu an en kuala bar o mi then khat ne na tangin police te chuan chumi zan chuan Christopher nena anin nim nei thu le chumi hnuwa bar an chhuah san thu chu an hrata ani April ni somni pali tu ka chuan Sergeant William le Constable Craig Gardner te pani chuan Christopher in kongka chu an vakik ta dat data atira chuan Christopher chuan alo hon hre mel khop maya ma se hnuwa chuan an lu chu rem tin alo hona a in chung an han dai lu chi chu thil rim na tak le mak tak mai chuan an hnar chu ver ngal chat maya arim om dana tang chuan satroi rim chetak chu a ang berane police ten chumi zana ahun man dan an han zo chuan bara chuan Tracy nen chuan an in mu thu le chumi hnu chuan an chhuah dun thu chu a soya chumi zan chuan a in lama zu in puya chuan a soma ma se Tracy chuan du lavin Christopher chu a kal sana chumi hnu chuan ama chawin a in lama pana chuta tang chuan a hmu le to ngai lo thu chu a soya ma se police ta chuan a thil soi chu zonga za chuan oi lawa a flat in lo chu en kwalan dil chuan Christopher chuan a lo rem ti ve mai boka police ta chuan a in chung an handap kwal zat chu a tira thil rim cheta kan hriat kha ana tel tel maya chumi rim lo chuan na hun ni tura an ngai bedroom chu an han luta sawar puan zar an han hlim hong chia chu ama Tracy takom lavin aban le akebung chau chu an mu chuak hlol mai Southwest Police Forensic Investigation Team chu July hmuna chuan kavan ni tangha la chuti Rolin Christopher chu police custody a chuan hruai ngal ani bokani chu ina chuan arwang song bol nan le atak sa chandar nana man niom tak henso chauka chem te le bakche hriam thatak chu an mu chuaka chu mai baka Adidas bag lian tak pakhata chuan Tracy tak sapum then khat le a hen bag te chu an chhar bokani ma se chung taksa te chu Tracy nge ni ti chian turin alu berna mu chuak thlat lo chu chanchin dum lo le Tracy chu a thil rap hlak tak thleng chuan an khotlang chu fan chuak nein mi zong zong mak ti chu atling ane police te chuan thil thlen na hmun chu tuma kalpo theilavin an veng nga la thuan zo fia lai chuan Christopher chuan police te chu Tracy taksabung then khat chu storm drain tui chepai na tanela thuruk thu chu hrila April ni somni panga ni chuan police te chu Christopher soina hmuna chuan vakal tanga la a hmunan va thlen chuan tui chepai na tanel thimru imaya chuan thil rap thlak tak le mu nom lo tak chu an va tong ta chu tanel thimru imaya chuan officer ho chu an luta tanel mong lama chuan lut thlazelin an zinga pakhat chuan chiang lo tak chuan bag sen chu hmuin a chhunga chuan thil enge mo hi va hmu a ava pan hnai chuan tanel bang sir ding lama chuan mihring lu chu alo om hlol mai bag sen chhunga chuan Tracy taksadang an la hmu lo te chu an hmu chuak boka Christopher soile dan chuan atira police ten a sawara an hmu chuatak a kut leke te po kha chulai tui chepai na chuan da atuma ma se a tron lo muang hrata lo ne Tracy rong taka thana trial chu
chumi kum vek sang ni som panga chuan kalpui ngala ni a PC Cricket Gardener chuan he tual thana fin fiana mu chua Christopher Sawara Tracy taksabung then khata mu ta chu a soi chuaka a thil mu chu oi har sa tin ramhui film velan mu thin chu anga ti ber thu a soya pathologist na Tracy ruang an hanzer chian chuan a taksa chu dimna telmi lavin sakain sakhe pot dar vek ang mai hian soi sakani ti chu an mu chuak bokane kan hria tur chu Christopher hi a hun masalama chuan sasa thina nia chemte man te chu hne so viawa ru atanga ti sahan le thlak te taksa tanga ban le ke han sa thlak te chu ani tin na ni thina ne chui chiana kal zela chuan Christopher chuan sasana dora naya chulai huna chuan mihring sa thin ti chu hriat chu ani boka ma se achunga ro relan ken ko lai chuan defense chuan chu thil kher chu a hnial na sangang mai Tracy chuan a bai ma saka wangin tumlo taka re hlumpal thu chu a soya chumi zan chuan zurui ema wangin aril ru fim lo thu le a taksa ven ne lo thu chu a soi boka de Tracy chunga thil ti chu poeti thu chu a soi na samaya ma se thil hlendana soi chu te hi dot por puleng mai an ne a Christopher chuan thu dik chu soi fam kim lo tlat mai fin fian rang rang atanga landan chuan Tracy thina hi vandui palwanga thil hlenga ni lawa Christopher laptop atang chuan thil hlendan chu hria chhuah bel zel ani a hemizan hian Christopher chuan puitling film enin darkar tam tak huna mangti chu hria chhuah ani a chumi omzia chu Christopher hian Tracy chu ina chuna hruai ho anga suala tu banga ma se Tracy chuan du lavin arin sualta ni mel hle chumi nu chuan dan bo chira te nom tak chu ati ta ni mel hle a chui chian na chuan Tracy taksa chuan Christopher DNA chu mu chuani boka alan dan chuan a tha nuwa Tracy ruang chu puitling film en chungin alo hisapa nom chen nan le in ti hlim nan lo mangani mel khop mai thil ra phlak le do mai chu Tracy pum chu tual that tu chona hai hong veka a ko chung organ then khat chu mo zon ni lawa a thena zar chau chu Christopher toilet atang chuan lak chuan ni bokane November ni som pakwa sang ni som panga lo in her chhuat chuan ni chung za trial an kalpui nuwa Christopher May chu Tracy Woodford rong taka tha wangin achunga ro rel na chu kumsom ni pariat ngai damna le ti toinom lovina tang don ta a jury ten achunga ro rel nan kalpui lai chuan Christopher chuan engma soi lovin angoi ngul mai ne chu in tha na chuan Woodford chung kwa le an thenom te thleng chuan ang hong na hle a makan ti in Tracy chung te chuan an cha na chuan tur thiam lo tak zetani anu linda soidan chuan a fanu thi na chu an chung ko tan chuan mangchiang mai ni thu le Christopher chu an chung ko tan chuan mangchera phlak bar hlen tir tu lungoi na khura hnuk lut tu ni thu chu a soya a unau pa Sean po chuan englai po Christopher a unau nu rong taka that tu chunga chuan a thin rim na lei buak a chak thu le zantin mangchera phlak takena a kai har fo thin thu chu a soi